o hei Mizoram a rela ron lut ve tarang maya ni tam tak chuan kan hre thawanga rela kan chuan kan film khur angai em a i ei turan sem te po hi ei turan ron zorang te po hi ei lawila a fu tlang pui ani chanju a fu tlang pui ani top mai ni a zong chu ni lo ma se an thil zor te po i chanchuan omrei to thin si lawa chuan kan film khur tla na ngai tam jok hi kan la chuang duin kan la chuang nge anga chuan kan film khur tlan jok nan heng po hi in thlir chinang ho vai ho han fin dan le phakar dan em hi o khati lom te hian rela power bank an lo zura Samsung te Oppo te te hian earphone te poten hong an bat chawati original an tia tian zanga an tia zanga songa ten tia lo en rang na ro tian kan en chin do ni phone charge kal an te sa cable po charge fak thaya phone te so Vivo nia Samsung nia Oppo ni boka MAC 23,000 mAh nia film khurongai lo film khur lero train velan thil zor sim himo ei lein po ni sela a thei ram chuan ei lo hi a him ber phone vel te poi kan lo charge ani pon film khrongai en ranga ngai tik lai nge bo man ti riat to thian si lawa tien hen charge sakal ve vek thawan te simka lo en rang marwa chunga hen engen da battery te le lein long le an pon chin lein to ma ti khan current kal ve thei tho si khan lo siam chu ni in vai ho pakar dan e me me chuwang sun film khur la tu bazar velan thil zor te ho te poi tam tak chun lei te pon nom nge nga he asalo ta chuan athar ve yang rang sia film khurongai te mai ne in lo tong ve pal lo ani chuanin lo lei reng su an recommend nga thatangin original atlom ti lo le rangot khani lo nia tien hong chin nga chungi lo en ruwa ti hian hai le battery tero ten da ve ti hian a phek lo film khur lero Mizoram train te bok han lo lu chau don kha vai hon lo chuanga tui vot tui lum thing pui lum an ron chinga ti khan charger te thi te an ron or chap wanga sana te earphone te an lo zuaranga mo lom te in ni khatamon ni vel in mangchin nga chenghal zel dona lo film khur lero